Suanen voinzir lai ngai thatu zong zong te in savain arong kan bol lali so Krista mingin chepele vek ule tun tuma kan ngai thlak tur chu Sodom sualna aya sualna ril zawk ti thupui mangin pathian thu cha toy kan ngai thlo le don ani lukobung som pathum chang ni tanga kan chiar chuan tin ani chuan an hena chu Galilee ramami te chu chutiang thil an tur awang chuan Galilee ramami zong zonga in mi sual bik ni in ringem ni su e ka hrila cheu nangni point sim lo chuan chutiang bokin in boral vekang atini changli kan chiar chuan tin silomin sangin mi som le pariat adel humte po kha Jerusalem khwa omte zong zonga in mi sual bik ni in ringem ni su e ka hrila cheu nangni point in sim lo chuan chutiang bokin in boral vekang atia achanga ti kan hmoni ngai tu tur tam taka omin ka hria he Bible chang atang hian kan ma hun liam ta zong zonga khanin thil anti sual wanga nun chan tam tak te panom nge yang khang ang chi zong zong sual tak tak kan ngai te po kha ani na tak chon he Bible chang hian nangni po in sim lo chuan an niang tho hian in boral don ti pathian thune tlat ani chu wang chuan Sodom khua mi pui zong zong te po kha kan lo dem viau poni mai theya ma se Krista kan nei thena turata na dal tu hi nge om chu kan nun atanga kan sim chuan si lo chuan an ni suan len chuan kan suan chen ang renga an boralang thawin kai ni po kan boral ve tho don ti pathian thu ani tlat mai ni Sodom khua mi te sual zia hi kan Bible hian chiang tak mai na recorda khovel chandam tu chuanin Sodom le Gomorrah sual zia asoya vantir ka upan hi in Sodom khua chu an zuklo lotan alomi khwal ti kan hriani zan alonia an mut ma in Sodom khua mi tengei apuya pangin lota in chuan an hual ta a chu mi khwal panhi te chu kan pol theina non chhoro se antini lota chuan mi paina an lo pol lo nuna thiang hlim ngei fanu panhi kan aya an ni chu karan hroi chho zo kang ati po khan an du ho lo ni ti kan hria chutiang khopa sual Sodom khua mi te chu an mi ti dil sak anita a lota kong khar an mu thei lawa an lu thei te lawa Sodom khua mi te sual zia chu arap thlak em aniti tuna kanan soi toi te tang po khan alo lang ani amai ro chu Sodom khua mi ti ai sual zok mi chen hin om tlat maya an sual to om khop mai achi khat zo ka chu hununung to pa kanom to a chanchin ra som nei na ko ngai poimo du hom lo heng Sodom le Gomorrah mi ti ai chanchin tha eng kim mai pathian thu po em vek kan hlom to a hunununga cross thu cha ataka eng kim thleng to na hmuna bokan oma thil thleng to te bokan thlir le thei vek to a chanchin tha chu kan em vek to ni la thleng zel tur po pathian thu ji ka tang ngei hian kan hre bok ani chanchin ra som nei na mi sual te sim tura ko na hria a ngai poimo lo tu te su pathian mit hmuwa Sodom khua mi te ai chon an sual fe zok lat mai ni chanchin ra som na zong zong te hi kan hnola kan hnar thina apoi em ani chu wang chuan Sodom khua mi te kha kan lo ngai sual viau poni mai theya ma se tu na chuan chanchin thrai ani nang taka pon chuina om vek to a Sodom khua mi te ai khan atak rama cheng thei tur hian chanchin thra eng hian min tuam lom vek do ni ma se chu som na po chu kan lo ngar hian Sodom khua mi te ai hian a le tam takin kan sual zok ti na ni maro chu achin hi na a om vele tlat maya chu oi sual le sual na ril le zual om tlat maya an sual to om khop mai Sodom khua mi te ai sual zok chu mi te ai la sual le zok chu tu te nge ni tang le pathian dan eng kim kan zom kan in ti poni mai thei pathian hri a athopek te pom in ti annung chang le ni tin nuna Krista phasan si te hi ani na tak chuanin Kristai chandam tu pomin lalatan an pom lo ti na ni a chu wang chon pathian thopek zong pom in ti anni tin nuna Krista phasan si te Sodom khua mi te ai sual chu mi te ai la sual le zok chon ni tlat mai ni chu wang chon pathian dan som in ti poni mai thei ma se ni tin nuna Krista phasan tu kan ni le siang ti thil om deuh mai ni a pathian la ka chuan chung mi te chu mi sual ber kan lo ni thei tlat mai ni kanin en fi atul em ani chu wang chuan in kan soi do chu mangai na rong bol na tak tak hi thok turin kaushan te hianin kan ril ru kan sen thara trul ti na ni a chu wang chuan kaushana ti tureng kim kan in tuk po hi tivek chung si hian apia lam mangai na rong bol tak tak thok tur hian ti tur tam taka omani ti hi kan hriat ngei atul ani chu wang chuan Sodom khua mi te khan sual viau boni mai thei ma se tu na chuan chanchin tra eng hian khovera tuam vek to a kaini tan hian
chân chin tha ni na ang taka pun chuin om vek to ni chu vo khana thu cha po chu longai poi mo du lo le pathian thu pek te som tum lova mishing thu pek ang zela kan kalna hian Sodom kho mi te a hian an le tam takin kan sual ani tina pakhat le chuan pathian thu pek tu po kan lo hreviang mai thei zom tu kan lo in ti ve poni mai thei ma se ni dinuna kan ei le barzona konga te kan ei du songa te kan in du songa te kan hlangai thlau du song le kan mitena en du songa te kong sang mai a hian Krista phasan tu kan ni le CMT kan in songai pathian thu kan hriat na hi dang lam na ni lova pathian thu kan hriat te kan nun pui na chei dang lam na ni chu pathian thu i hriata inun pui si lo chuan Sodom kho mi te ai ale tam taka sual chu mi te ai la sual le zawk chu mi din hun chu ini na che ani dor ani chu wang chuan tu na tang nge hian ngai thatu du tak kan nuna sual omte kalsan ngai te kan kalsan si lo chuan an ni pon boral to a chu tiang bok chuan in boral veang ti pathian thu ni tla wang hian sual sim na nun tak tak he kan nai a thul ani isu nen voin zir lai lo ngai thatu zong te in zawain hun man nuam ni le nuam fek ule